mi pakhat hi ni kho hrelovin van boruak sang taka tangin chak takin aron tlavan vona a hming chu Royce niin leia thlen ma chuan aron har chuak hlova a parachut pot parin thingkara atla thatlang zela leia ain so ta chor mai reilote aron har chuak hlolin aom na hmun le atlak thlak dan chan chin engma a hrelowa ma se silai le ral thuam thatak apai ti an hriat chuan a awm anuam ve deuh abul loka kusio aron tla thlave hlola hepa hi Mexican misual pol pakhat zingami niin Royce silain atina anin tibuai man thel chuta anin kara tak mi pakhat parachut pot parve man lo aron tlari chora athi chiang hle chuta tuemo hian aron kap chiama Royce che chuak vatin an mani kap tu chu nunglama tangin avatin chila Nikolai Russian commando lo niin athil hriat top ber chu indona hmuna aom lai ani ti soi Royce le kusio ve thung hi chu kholaya an kal lain engin a chhun thlua van borua ka khan han lo harve chiani an han le hoinak chuan Isabel Israel Defense Force sniper an va hmua a silaya lo tin ranin ani pon anom na hmun chu a hriat ngai lo thum bok a chak chuak Isabelin midang vana tanga tla a hmu thu a soi hnu chuan an vai chuan zong turin an kal tlang ta ni an bulloka yakuza member dami hanzo an alo thlir renga Royce te Ramhnuai pilrila an kal kwal zel hnu chuan mi pahni insual an va hmua zel tang South African helpol zingami Stens le Mombasa te an ni Royce te an hmu rualin an top ve ngal maya Stensan an zinga tel ve adu thu soin mi pakhat thingkunga tang ako hmu zuya chupa chu Dr. Edwin niin a parachut thingzara halo tang thlata Royce ana chan chuak anomna Ramhnuai pik tak khoilai hmun nge ani ti po an hriat lona rama chuan an kal zela hanzo kha han va hmu hlol loading khong rengin thinga sign mak tak tak le abula mishing ru ro lo le drum te chu halo thlir renga Nikolayan han training na pakhat sipai te hanen chin na ninge ya angaya ma se Isabelin military mi le sa kan ni vek lo hi ani theilo halo ti ve thung an ngai dan te an soi nak naka kan thi to anga hei hi shrem hun chu ani nge yang te an ti hloma Royce san ngoi vek turatin anom na hun chu chua san vat thei dan tur ngai tua tlang turin a hrila Royce san ma hruain anin zui chuak le ta ni Nikolayan Ramhnuaya pangpar moi tak chu a khoi man trepa Edwin an tur hlau om tak pai ani thu hrilin Nikolayan halom thu a hril zawa Edwin hna chuan ka veng him rengang che ati chuak hial an kal le zel hnu chuan Isabelin Royce hna chim le mar hriat theina dan ko hmu atuma ma se tuya na ada chu havir char mai Royce san kan thlen tira tang khan ni khi angaya alo om rengin ka hria atia Royce hian an vai hian thlan bik an ni a ring tarum rum mai Ramhnuai lama an lu le hnu chuan escape pot ni om tak thirbom an va hmua an hanen chian chuan halo ruak veka an mani ang chia vana tanga ron tla thla ni om takani an han danak chuan thinga bom tam tak alo tang trewa engthil nge ha ma in achunga om an hre thei to box silo an kal le hnu chuan Mombasa a in pal thluwa chuta thang tam tak ati perta an vai chuan an kun le dual thina thingzum hlo om tak tak ron tla thlain an lo in bum thei ram Isabel thingzum omna atlalu trepa ahun taka Royce san hawa chan man melma an hnai ti hria in an bulvel chu ral thuam nen uluk takin an thli thlai ngala an bul loka chuan mi pakhat ruang halo om Edwin an athina kar khat vel ani tawanga tia Nikolayan haip te an check vel chuan
USA Special Force a tang lai lo ni roisan thil lian tham le hlo om tak an ma chon nge ya nga in an thang kam wang khan thi a ring lova Special Force tan chuan anep ati dewani an kaldar hnu chuan Mombasa an lo thlir reng tu oma hriat na neya thingkung atang hian hmu thei loin halo thli thlai reng mai reife an kal hnuin Ramhnuai top an va thleng hlola van lam an han en nak chuan an omna hnai te a planet le RC te lo omin an omna chu khovel ani lo ti an hrethiam ngala roisan helai hmuna min thon tu hi kan zon hmuwa ngai ani khovela kan kir le theinan hati sapa beidong takin Ramhnuai a bok an kir le a chuta an chung loka chuan drone aron thlok ta fuwa mai stand sa hlau thong chu a phili buai vek toa silai anei velo wangin Mombasa an dil le thin an buai nak lai chuan Ramhnuai pilri la tangin ramsa thom ni om tak rihum an hret huta an lampanin ramsa hlom le maksak tak chak em in aron tlana roiste chuan han lo kablet ve chiam bok pakhat an tha hnu chuan adang tam tak an ron lang zuia silai nei velo Edwin le stance te han lo tlan chia Edwin a hlaulutuk in paltlu chu ramsa in ase man trep tin Isabelin aron chan manani midang ramsa thata an buai lai chuan stance car ramsa pakhatin alo zuan thal topa a thei topin chemte nen halo beilet ve bok Mombasa ron langin ramsa chu aka phlum ta ni Edwin thingkunga alon soka Isabel car ramsa pakhatin ase man trepa inti hlum mayatum chuta whistle hamri ni om tak thom ring tak an hria ramsa te chu an tol kirta anin hmu khom le hnu chuan tu tenemo tha chimi vek tumin min ve rengani hi an titlanga Mombasan kan zinga hian kimlo kanom thlat mai ati rualin kusio an min tran puiru hati trok ri an hretheya kusio omna han va thlen chuan hliamna tak tuarin halo thing thinoka Isabel tran puituma an pen chuak chu roisan alo danga misual thangkam ninge yin a hria lungvom phei zawin lu phei chi hani reng lo midang kal hnu chuan kusio torna ti top turin Isabelin avakapa mase min tran puiro atiri ala hretlat mai Isabel chu atlan chhewata kusio hi silaya ka ani ma dai khan alo thi toa an mani aruka umzui rengtu khan a voice recording atong ang chia khan thom a chua a en thale kar mai thuive tak Ramhnuai an kal le hnu chuan roisan hnu pa atangin misual che dan le mi zia tur an ring chin vela tlan che turin min duani tin nichina ramsa hlom tak niak kha chui zui zel thain a hria a anei tu hnen an thlen nge ya ring tlatani ramsa misual uini om tak niak chu zuin an kem ni om tak an va thleng hlola a hmun trop le rap thlak tak chuan an omatin zan lo mishing le ramsa ti sa le ru ro mak le danglam tak alo oma helai hmuna hian mishing chia thi tura thon an ni lo top mai chuta an pia loka chuan ramsa mak le rap thlak em predator anti mai chu thinga phuar bein alo oma an thil hmu chuan Isabeli omatinuam zan lo Nikolaian pan hnain asilain ava hola alien chu halo ladam tlat mai arum khum huma Isabelin helai mun hi kan chua san watangai halo ti chula an han hoi kwal vel chuan rois kha an zinga alo om to haulo chuta lei atanga thil zum ron chuakin Mombasa haron thil kang wa roisan nimbuka atangin silai aron kap ngal pop midang pon an silai met puak ve ngalin an mani zui reng tu kha predator ve tho ania mu thei lovin aloin siam rengani predatorin aron kablet ve chia chu laser manga ron chunin han bulvel apuak dura mangang thabar ra tlan chiate chu tlanga lum thlain tuya an tlalut bora mun biru lama in hleu pheiwat ma se
drone in hanom na aron chin chia thlapa kema a thlolet le hnu chuan predator pathum lai an lo om reng mai puka himdam taka anin hleukai hnu chuan alien chocha min hmangani tin Isabelin Royce nek chora Royce chu ain chhir reng lo tuna chuan beile turin ral an beidan le anni na dik tak kan hretoni aron ti chuak Isabel hena predator kha tun hmain a hmu to ngei arin thua soi le a Isabel chuan kumsang khazakwa somriat pasari khan alien tuna an machon mek mel an pui chia Guatemala a hmu ani thu chanchin a hria ti a soi chuaka Roysan hun pakhata lo chan ril ruka midang pon chu an lo pompui ve bok Ramhnuai pil rila predator an lo chang thapa Isabelin askopin thil phezeu zeu a hmule thin Roysan kan ruaman na hi an hrianga an ron in landu lawani hi tin an plan thak watangai ti a hria Edwin chu acha mangin Ramhnuai a chak takin an tlan tira Mizualin an ron zui ngal Isabelin halo kap thal topa an han en chian nak chuan predator ani reng lo engponi se he ramsa hi Isabelika ani lova ka thelin thingkung akap fu dai thung thok le khata thom hriain Royce bulloka chuan predator ni om tak aron in lana mai koran phel chu mishing pa ngai Nolan haloni reng mai an mani pelmek tu telaka an himjok nan thom dim to turina shila Nolan hian an ron thlentir khan Royce te hi alo muveka ruasur don tin an chena struai tani spaceship cheto taka alo khosa military a tangve thin tho nin kumsom liam ta khan he planeta hian thon alo ni to ni an zinga ama chia hi dam chuak om chuna nia chumini tang chuan helaya hian biruin predator tam tak le an sapel te ama chon to a hun rei tak kom tur nei lo na chu angai tuana te hakom le mel thin predator ho chanchin po a sheve nual to a har satakin pathum athat ve thei sha mane predator ho hmu thei lo nan an tak salumna hlia khu apoi mo zia soin pumro lian le te deu tein hal zia ashila chu wang chu nei han ke ma khan pakhat an lo phuar be kumtin helai hmuna hian predator ho tha turin mishing le ramsa danglam takte an dalu thina technology an siam tharnen predator pathum an ron kaltel zia bok tin Nolan chuan a soi athu soi chu Roysan uluk takin angai tua kumtin predator an ron kal zia chuan anin kulna hmun pui a hlalo topang atia ma se Nolanan an spaceship chu kan khal thei lawang halo ti ve thung Nolanan amut thil san hnu chuan khovela anom laya an chanchin te an soiliam liama Nikolayan afa te thalak ron phorin Stenson ata tua aunau nu hriat rengna alo hlim lang ve bok Hanzo an samurai a hmuchuaka afak deuh luam Edwin an sap tonga thiam reng chu mak ati dewa anin hmu tira tang khan voi khatma atong chhuwa lo wangani Hanzo an akut zung tang bung huin atong tam wanga chan ani thua soya Isabelin Royce nena khovela khan mi nok sak tak kan ni wanga thlan kan ni hi an ti chuan Roysan alien ho spaceship zone muvat adu thu alo soi ve thunga ka hmel ma chu ka thian ani ti thu soin kempa predator an man khan atran puidu mai ringa thok le khata anom na chu aron khutarum rum mai Nolan kha alom to reng lova chua an han tum chuan kong khar ain kal tlat boxi Edwin an Nolan khan min phat sanani hi kanral thuama nei theinan ati chula pona Nolan an mai khuin alo ngat mai Roysan asilai akap puak popa Nolan tlan chia in athil ka chuan bang ati chei lo Royce chuan anom na room chu hakhong riwak waka anom na bulloka predator in alo hrechat Nolan tlan chuak tur chu lo chang rana laser mangin Nolan taksa akap dar tavek mai predator chuan Royce te om na bang aron ti kuak saka athom hriat zui tura omlo Roysan flare akap chuaka
predator kha om to lo ti hriain bang chu an nam chhia an chuak thei ta ni spaceship lian taka chuan chhuana tur an zong ngal ruaya Edwin an a thiante a hlo tlat mai flare chiangin predator in a thawm lo hriat pha room ri hum an hriat chuan Edwin atlan cherang hle a thiante awa hmua anin po thei mai boxi lo a thiante chuan an kalsan taringot mai Edwin a hmaluka predator kha aron kal chat chata chuta Nikolai halo lang lol doctor chu chanman ma se predator in haron vitpoka a khai kangwa wa chu vele Nikolaian abom hum chu atipoka spaceship chung chu akang ngal hlua Royce te thian ho han lo tlan chuak man chia ni alien pakhat an tha thei wangin stand salom ema inti thei taka adin lai chuan predator pakhatin haron hnek thal top alan thei lo na chu tirein laser mangin Royce tha atum chuta stand sanaron zuan thuta predator chu vitmol pain a thiante tlan chewat turin atia athi pha ta ni alien thinrim chu arum huma predator pathumna aron langve ngal Royce te thian ho nu chu chuin an tlan zel lai chuan hanzo an zui tu anom nge ti a hria lo vakal ro kalo ti khomuangang atia an kalsan hanzo chuan akor hlipin ngun nam a phor chuaka predator nen hanin machon taran mai anin bai chia nu chuan hanzo aleng le dor thina ma se anin hne tok viau mai atopa nataka inzai thler dunin an let topa predator le hanzo chu anzal dun ta ni Royce te manmo taka an tlan zel lain Edwin an thang apala tlan zui thei ani to lo Royce an min ti khomuang vek don ani kan kalsan lo chuan kan thi vekang atia Edwin an Nikolai afa te thalak phorin afa te angin a soya Isabelin a khongai tatlat mai akwa thovel lai chuan Royce an atlan sana reivak lova predator an manna kem kha wathleng an alien phorbe chu biain helai mun hi min chuasan pui thei chuan ka chua zalenang che atia alien chuan athu soi a hrethiam ti a hriat vele an phorna chain a sabun saka predator chuan a shoka arek ta chat mai uluk taka Royce en nu chuan a rena chu thlain mai kor vuate tea a in belna ral thuam zong atinung le chuta abana tangin universe map aron ti chuaka mishing te chenna khovel azon mu nu chuan an spaceship a khol ngalani hetila hian Isabelin Edwin kha kwa chungin alo kalpuya an van doina bel chat turin thanga an la ok zui predator pathumna khan ron la tha in an kem thleng a hnuka khura apai lut duna an melma hazalen ti an mu chuan a thin rim le predator te chu anin sual ngal riapa chu rem changa lain Royce an spaceship omna lam hapan va Royce a thlokan vel lai chuan alien te kha lain bei rengin predator pathumna khan spaceship nei tu chu a hne jok ma alu atan bun sak mia mai achak lom nan room humin spaceship thlok chuak tur chu atipuak zuya Isabelin Edwin hna apui chu ain chir lo thur shila chuta Edwin an pangpar tur pai a zaina chemte khan avit thuta Edwin hi khovela aom lain doctor ril rubuai mi tha mang alo ni reng mai Isabel athat man trap tin Royce aron langa spaceship a khan halo chuang reng lo chuni in an pani chuan akai chuaka Isabelin Edwin a chungchang shil du viau ma se ataksa turin afan to wangin atong hlei thei tlat lo nunglama tangin Edwin an aron ve dana vi atum chia tin Royce ale hoi thuta achem te chuin Edwin chu a khabe hnuaia tak avita kema chuan a thlung bet taran mai
Predator kha lokalin Edwina taksa abomda ati puaka kem chual lua Royce chu mayal phena tlan zelin aliens chuan a hmutha theilawa Royce chuan hreite charin Predator chu alua ava hem le chort thina mayal kara tlan lutin ava bei le thin Predator chuan Royce lungphu omna azong chuak thuaya aka fu teu kher mai alien chuan a theleng lopa Isabel theile theilawa ron che chuakin Predator chu havakap fua mase he alien hi athi thadu thlatlo Isabel dara tak thir zumin akap let vea chuta Royce a hreite mangkhan alien chu aron chek sia Atopa chuan alu tan chumin Predator chu a that thei hra mani Royce Isabel kwa vongvonga vanlam hoi chovin thirbom tam tak aron tlathangwa Royce chuan helai hmun hi kan chhuasan watangai ani tin Ramhnuai lama anin kwa lut le ta ni